Zizifas bunga na Lucasan ana atanga za thlak taka sola aban hnu ni thum ni chuan a pintana la a phiar lain an sia hlo pakhatin airisai chu aron kova mi pakhatin biak tuma nga thu a hrila airisai chu man mo takin ama biak tum tu omna lama chuan atlan thoya Lucas chu ama chavin lo oma a hmu chuan atim deuh hleka ma se a in thunun sham shama Lucas chuan ban phara lo banin du tak airisa idammo atia Irisa chuan Lucas chu hel deuh hlekin asira thutna chu apana kadamalom atimaya Lucas chuan engemaw soitur a nei ti chu a hmel atang chuan hei rual ani lova a tot hle ti alang reng mai an ngoi dun wangwanga tun hma a anin kom dan nen kha chuan dang takanita in thlahlel taka om thin kha an ni a tuna po hian Lucas chuan Irisei chu ala du in a thlahlel ngoi ngoya ma se sola awanga lo dang lamta a hriat awangin a rilru ana em ani opangai takin Lucas chuan heile du tak Iris kazin chu dam takin kalo hota a kazin hma akan soilok to angkhan in nei lam kan rel hnai to don mai lom ni ati a Iris sei chu angoi renga a chan na hretsak si a hnarang ti hlau bok si in Lucas chuan arang lama in nei kha kan rod dunin ka hria a atile a adikalom Iris sei chuan lo ti maya Lucas chuan tlemin be seina thara nei le ta a engtika nge ni ang ativata Iris sei chuan ngoite man hmo thlak vakin ka hri lo ka ti in ngai tuanon le po ka du khop mai ati tamaya Lucas chuan engtin a ka zin hma kha chuan a man hmo zok kha ini in ka hria a atile a Iris sei chuan ni e ka man hmo a zin lo turin ka ngen ngoi ngoi che a ma se zin ka man hmo thlak zok ti a izin tangei renga tuna chuan ka man hmo tabi vaklove ati ve thunga engi ti na nge Lucas chuan an tingata Irisei chuan in nei lampang hi ka man hmo lo ka tiania ati vele maya Lucas chuan idang lam ta hle mai ka ti ril rudang te ilo pu man pikim ni ti in Irisei chu a ena Irisei la in anui san mai si a anui ri hau lova anui dan chu Lucas tu lo zong tak ani buka Lucas chuan changfi ang ring takin chu min nei du lo ti na emni antile a ani po ani mai thei Lucas sumakti na zuang tholo chawani min hmangai talo ti na emni atile a ani karing takhop mai Irisei chuan atile maya Lucas thinrim chu asadeu phata ma se a in thunun sham shama chuti chung po chuan ala thinrim na sa hle thomai aku chung chala Irisei kok chungin mei cheril rule lo nimin pia maya min nei lo hlawa tap khan ril rudang kapu itimo izak chailom ni sola kha emni lo ngai zon man pek ati tabor bor maya ma se Irisei chu a thinrim ve du mi alova anui mai maya chu tak chuan Lucas thinrim chu ati zual zok si a sola nen chuan in nei te in tumamo antile a Irisei chuan okipa ngai takin chu tianglam reng reng kan soi dun lo min ngai zong heklowang ani chu lo ngai zong ta po ni ila ngai zon tlak ani don lom ni I fakhle khan ka hria a ala ti ta deuh dewa Lucas chuan fake ma se nulat tlangwal lam kong emo nupui pasal lam thua emo zongin thurual pui thei in ring hau su iwa han mol tak sola chu ingai zong ngamamo atia akuta noi nok nok maya Irisei chuan ka ngai zon thu ka soi ka vashelo em lo ngai zong po ni ila I soi boi thei om heklo lo ti swalta ka ni po in ka tuar tur ni maya lo eng to ha du lem su nula ina khatia min vau tura lo kal ero kha chu thilmoi zong ani hau lo ti ero chu hriala a tha ang atingata Lucas chu in hermaka ding takina chuak ta a Irisei chuan khongai em in a clear zui ti reng a hre lo Lucas chuan Irisei chu a hmangai tol ti ein chiang hle a zinlo tura angin laia athu alo ngai thadu lo kha in chian no hle ani ma se tu na chuan thilakal poi zota a Irisei chuan sola chu angai zong ni in a hretlata a farno miriam inen thu mun chia du ve tu ti po hriat hlei thei lo ngai zon ruk chu ti in ngai to a Jerusalem ko thlera chuan a kal ngawa chia hlo pakhat cover grape chip chuan nen anin su chor maya chia hlo chu an pet zuya grape la chu twal chara abodar nuai bok nen apu inan vozui le nge don si
Lucas chuan airisei le Miriam minun ti dang lam tu sola chu huat takte ina hota a engemaw ti taka achunga thil thalo thlen tir ve bak chu engma chu ti lai chuan cha ka nei lo khatia thamlo taka Lucas san ana atanga aban tir ba ka poisa achal del atuma wang khan sola chu athin rim hle a ma se meiche ho mu lai ania wang khan a insum se hle ani chung hun laia zertir na pakhat uta thil siam le ti ngai hluro ti chu ano pante ta tangina zom hle a na tho chu za thla ka angai ngai lova puan in te siamin na athok ve shep to a romi te anla chu chung tlak thei hun tur chu kut na tho war ani ti in athok hre heklo ma se mi in an chal del le poisa thila an mu sit na hi angai thei bau thin lo ani Jerusalem a chuan ti tur nei talo ho acha kle to a farno thiudo sile anu le pa pu angai hle renga ti chuan chu mini chuan ho tura in buat sain engemaw ati a atu ka chuan thian pakhat nen an chuaka judai ram tlang konga mel som thumla yan kala ni asa in alum boka an chaw hle a kalkonga bu sanghara seng mek an mu te chuan an ti hlim hle bokani he tlang ram kong an zo chhuan nu hi chuan tuipui ka man hru theita a kong laka khua a an riaka kaisari longchol hun chu an thling ve ta hrama chuta tang chuan kupra thliar kar pan tur longan mu fu lo maya long kapten chuan sola savun ipte a korban veilama thui be a mu chuan a za hle a mi fing le khathiam sang sa kho chanchin hretakani ti a hrithiam maya hetiang ipte a hian an pathian thu chang vun du te kha an pai thin ani longa chuan olsam takin an chuan thei pha ta a kupra atang chuan tarsas lampan tur long chu hupur omlo tak ani thin bung rukna titenas chuan an huan zau pui mai chia hlo som ni rual zetina an enkol mek lam chu a hoi wang wanga chulama chuan a ril ru chu ada haulo apa anga huan enkol chho zela eizon nan beram chu a chak lova diktak chuan anaute an om ve boka chung ho tan chuan hnut che a ril ruk zo kani ma se eizon nan enge a manang ti chu a hramai bik lova ngai tu chhuwa chu hun le to in a hria a sumdon na dang sal tola sumdon chu a hlok ring hle a mase achak vaklova apple huan enkol im chuan achak zoka chuti ani chuan kongdang mu ma chuan azo turni in a hria a Philippi chu rom sarkar ta ani ang bukin a chhunga chuan rom mi dik tak po an tam hle a rom sipai hlun hovin omna nan hmanga sipai kul nghet taka om boka rom khopui ang mai in cheibol ani a rorel tu pahni an oma rom te naw zok ti in mi te chuan an sui bok thin dor puya an sel zorte an en lai chuan a thian te chuan fiam thunan tak pa pakhat thau deuh hrisel lo wanga thau duap mel zet mai le mi pano pang cher em ru zet mai chu an khai khina an nui khia khia sal leitum then khatin an leitur salteran nung ang maya an cheibola an zuan tira an le an chho tira an thlek uluk em lai te chuan titna chuan chu tiang em a salanda hniam chu tul atilo hle a alei du tu chuan li mai se han zai tir han nui vel te chu tul atilo hle a alo kham hle ani eng ti eng eng na tia kong an ti mai rom kong ro pui ber Greece te Asia ram te Italy ram te po tu Philippi khua akal tlang kong lun em a chuan a thian te nen an kal hova mi chi hrang hrang an tokin an in su chor fo maya romi hausa le za om deuh te sipailal te an local chang chuan mi pui chu kong sira an hnol rok rok thin chutia mi pui zinoi noi kara an kal lai chuan titana chuan mi pakhat hi ti pal thil tak me mevin asutlu nok maya chu ami sutluk chu hmeichhia ani le ngala a thian te chuan an nui maya kuddo ani an ringa titana chuan an kai tho shama chu asuthluk nu chu kuddo po ani lova sal po ani heklo tleirol hmel thazet mai ani a thil zor nge a thil le uthem thiam takin amam taka thinga tanga thu ro nu pa in chuk tur ni om taka a in tin lai lim ma se atluana a in zom na lai ati au tak chu mi tui tling keu chungina ena apom beta titana chuan chu thilem chu a le ani an ring phota ma se athom no in bel dan mu chuan chutiang in chei moi na man to le tha lei thei tu ani a ring lova a zor ani a ring ta thuaya kha itluk na a iti awem ni ti ina zota chu hmeichhia chuan alu abu khum maya ami tuitling kiau le a hmel du om tak hlia tur chuan a puan lukhum lai chu a pot niam sawa
engzat nge ichiar titana chuan ati a nula chuan anu iso vel mai mai ani ringin achang do lova titana chuan izor lai ani chuan kalo le sakang che kha kati chhiat sak deuh ti chele ngala atia chu tlei rol chuan hetiang mi ho safa le rommi ni na nei te hian mi khongai na tak tak an nei po in a shelo ni ngei turani chupa ina biak zui sei lo nan ti ina thil zor man let thumlai chu aman ta na soya to ti in kalson thoi se adu ani ma se titana chuan to chu a to deuh mo ma se ka ti mel hem sak ta si che a mun danga ishal thei to om si lova kan lei sakang che atia a poisa ip chula in aman za chu a chiara nula chu apeta a poisa apek pa chuan kha le iwan doi wan nei ani kha email a that em awangin ka lei sak chak ve reng reng che ani tu nge I hming chu ni le ati a mei chetlei rol te chuan ludia ati sapa apuan lukhum chu a hmai hlia turin a potfual zual sawa mi puitot mup mup lama chuan a rel rubo tangal daya titina chuan chu tlei rol ludia chu hmule mai in ringin alu na mi pui in sul zut zut na lam chu amel ranga ma se a humai lo abe dong chuan ni chin maya khatlei rol in apum thu ro no palim thinga tuk aken chuan ena chu thinga siam lim chuan takna le nalna danglam riau na in a hringe nge a ama alo keng tu wang kha ni takmo ti na ngai tu a chuti lai chuan a thian te nui thom chu a hreta a thian te chuan an lo en reng ani ti a hre chuak thuta a zakle a mai sen up chungin a din na kong sira ta chu kal sonin a thian te omna lama chuan a kal ve ta a thian te chuan ho konga chuan an han fiam thin te takna in titena chuan angoi san mak mai si a mi ngoi reng wa thu le lom thu po sui mi alo chu fiam zui pe renga har sa a ti danga an pakai ta daya titana se ro chuan amit thla a ludia mel chu a murenga poisa apek pa I mel that em awangin ka lei sak chak ve reng reng che ani ati laya ludia I a endan lom le zak box si mel ngai na tom zet ludia in a endan lom le zak box si mel ngai na tom zet mai chu a thin lung mitin a murenga ludia mu le tum chuan khopui ko thler lun deuh deuh thil chi hrang hrang an zot na hmun te chu a fang vela a thian te po a hruai du lova chu nula nun tlom tak re thei ve tak mai chu ngai zon tla ka an ngai lovang te a hria a tin anu le pa po in nupui anei an phal reng a ring lo ko thlera chuan rukin ludei chu azong ni tin tamaya ludei la chu mithi ang mai na re veng veng thung si chutia engma su ko chuang si lova wa mai chu titana chuan fel lo ti hle a ni khat chu rem chang deuh mai in Ephesus khua atanga sal rual anon tol chu tlom de walei tur a hmufu hlok maya long nei tu ber adam sam lo awang chuan asal zor te chu kong laka ti ral arem ti hi alo ni a ashal tumna tak chu rom kho an nge nge a ti chuan titana chuan sal nei tu chu a befela longpo rom thlinga man ngal turin a in befela titina chuan sal zora sum don chu a tanta a rom kho pan chuan asal phurna long chuan a chuak ta ngala rom kho a zong sal eng anga tampo omse chhorna turan hrenga leidu tu an om reng thin rom kho pui chu aro pui na moi nangyang mai le lal in le avel huan te chu en tham tak zetani rom kho puya chuan in ti hlimna huna lun hle a chulama chuan milian hoan tle dul ni tin ani ber mai en nom mak tak tak en tur om ni tin thina then khat phei chuan en nom naran chu an mu tha pe lova in sual lame mo tharum thona lame mo om lo chuan an thin rim hle thin chuti khoparo pui le mi pui zik mur mur na hmuna chuan titana sport chu alut ve me kani a lal in le ro rel na hmun te chu ro puin mi hausa te chen na chu thahle ma se are thei te chu re thei tak an ni thung in chete te a chengin in pakhat chu an then soma chunga chuan pindan pakhata to zatin chung kwa in in no khom ta thin ani a in luaman te a to thin bok nen in nuam deuh han luangam tur chu re thei venga chuan an om pe meu thin lo rom khopui ko thler pakhat lun zet maya chuan asal zor tur te chu ama sal ve tho pakhat hian a kaya an koi ngo maya chu tha ei lo na re to ti hriat fashion te po anom boka titanas khan sal te alei lai khan alo en chik lo boka mihring ve bok chu chuti taka an ti hre om lo ring ngai lova khomol an kai hnu ating mit thluah chunga an kal ngo ta ka chuan a hmu ve ta chawani
then khat chu rei tak thir khai tia ta hlen to an ni awangin an hlin na kut le kerek te chu alo pan ui vut vuta atui hluam hloma then khat chu thi mai mabak ti hriat takadam sam lo mel doldang le chaw tak te an ni ma se chung zinga chuan chhorna tak tur hrisel le chak mel tak tak te po anom ve tho ani sal zorna hmun an va thlen chuan sal zuar awa mi ta hral saka eizong thin pathum vel hian titana chu an lo bor ngal vata an eizon na konga chuan an tling hle hlom nge yang sal khongai na chete po nei lo ti hria tak hian to dewa hral an thiam dan te an lo hril sok soka titana chuan akal ha chaw bok nen angai theilo ta hle maya nakina chuan mi ti dan ni lo ma se titana chuan sal hral tur te chu khwal buk pakhata chaw hrai puar aril ruk ta a chuan zuar mai lovin asal te chu khwal buk fian rial deuh apan puita a asal te chu tuma tlan chhualam ril ruk lo tura hrilh masate te in anma ni hlin na hrui chu a pheltir taloma sal then khat chu an lo hmel hle a ma se then khat chuan min hral don to thowa thata chhuadar ani hi ti ngai dan an neya anma ni khongai tu tak tak mihring hi om thein an ring to lo ani chu om po a om hle reng ani chu ei khama chuan titana chuan amal mala asal te chu bia ka tum ta thlata a in dotin an chanchin te azot hloma then khat chu salsa renga piang an ni la in then khat chu an lei batan tlak theilo wanga an lei batna ten sala an nei tak te an ni bok kumsom chung te po hmu to lo ti angreng te chu thurung ko ya tling lova min hring tu nu hi mel po kala hmu lo ti te ka fa chu aladam nge thi ti po ka hre to lo ti te kanu pui chu arai chawa fa a hrin don ro in ti hian min hral chhonga an chanchin ka hre zui ta lo ti te anom nuk maya an chanchin lung chhiat thlak tak chu ti tana chuan do thei takin angai thlak sak zela aril ruwa chuan khonga ina alian em ani hral lo thei ani lo awangin anma ni chu a lei du tu ta hne na a hral don ani ti hrilin ama chu anma ni lei chhong tu lek ani thu po asoya enge mo chena tan hlin lovin ada hloma ma se hral lo thei ni heklo tlailama chuan sal zorna hmuna chuan a hruai ta hloma sal lei tu ten an sal lei tur en chikima an en lai te chu a hmudu lova dor pakhata alu san daya azwar tu ina hral zo a poisa an ti fela sal zor chu a hlok hle ti zonga hrimai ti chuan aril ruwa sal hral tak ta chanchin ngei to no chungin khwal buk pakhata panta a mi chheveng chu alun hle a chhun le zana po ni se thomri re lai omlo mihring thil phur le ran thil phur tur man mo thom ari renga tolai lir ke in layera rik thom te achik twa thom te chuan beng an ti kham hle a bungra thiar vel thom awang chuan mer thei ho chu an mutlem hle in a ringa roma chuan mi hausa te chau an muhil tak tak thei an lo ti thin chu adikle in a hria ani rom khwa chuan mi makta duai khatlai an oma chung zinga mi nuai hni lai mai chu na thop pe reng lo ei ringot an ni dor tam taka oma dor pakhat chu na thok pe lo hovin a thlona ei tur an lam nan an din ringot maya heng mi te hian rom mi an ni awang chapin hetiang hian a thlonin ei tur an donga chu wangin ram hrang hrang atangin ei tur an phurlut reng mai ani chung mi that che ho te chuan en nom chen an thupui bera rom mi pakhatin sal pahni ang hu nei zelangai thei ani chung sal te chu mun hrang hrang ami chok khom an ni a natin reng thok tu an ni mai zirtir tu doctor lumet tu thircher lekhaziak tu thilsiam tu ingkim mai chu sal tho ani feka chutiang an tho pe lo thok tu te chu romi te chuan an musit em boxi ani rom kho a chuan titina chu aleng kwal na sa hle a mihring cheng te po nam hrang hrang hausa khom an ni ti a hria a tong chi hrang hrang po atamin pathian po an nga hle rom kho puya chuan in ti boina atam hle a salvuak hlum le salthi chhonga vuak emo ko thlera lo chaw tamai te emo chu amak to lova romi te chu salho chuan an tam ni awangin achang chuan arong zwal chu sal in sum zo lovin an soi save hrep thin ma se a erle an tuar zo ngai lo rom si paiten ati tu biak chui lovin sal chu an phek sam tamai thina chu wang chuan boina lian po a om zek zawa salpo le lama chuan an huai sen ngam lo pha thin ani chu kho pui ro pui tak ma se ten om taksi chu titina chuan a hne man hle a zana long chhuaka an kholam panin a ho ta daya